Pasalçha Hrangkima BUNG-5 chongpui chuan ushang min Hmangaihna wang chawin kapa chu aladam dawna ni si a kavan lom tak em ka hmangai wang che in le pa min la nei tir dawna wangin itan karin om tlatang ushang ronzin le vatro o a hantino na pa anin kwa zui vong vonga reilo te kara Hmangaihna lo piang chu Pasalçha zathanga tan chuan dam kho chhuana thlentu anita a in hmangai te pahnih chu lungchim taka in kwa vongin chongpui chuan kushang tuna tan chuan atoke kathiang hlimna hi tan chawani ti in shang chu no tak hian amela shang chuan chongpui chu kwa nget sawa chongpui po chuan thlahlel takin alo kwa let ve boka shang chuan ka chongpui ka ngai don tak zet chi ani ikyanga omreng theila ka vanti em hote kan reilu tuk chuan inu le pa te ngai lo thalawange ti in chongpui akwa na chu athla riai riaya chongpui chuan ikyanga omtlu ka thlak lel ka nei bik lawasin min ho san hun chuan engkin nge ka ompo ka omang po ka ngai tu athiam lo ka ngai hle ang cheti pa in athawa aphur siam zui ngala an phur tur ten ti fel nu chuan in lampanin an hota a atu khwa alo wara shanga chu ma taka thawa athlen in lam chu pan ngala chongpui chuan tuk chuan alo chhum min der to a shanga chuan chongpui te tap chung mei khulak lak a hmu chuan a tho to ani ti a shathiam ngal maya thom dim te chuan in chu pana in chung lu pa chuan kapi in ommo a han ti fiam thul lu ta chongpui chu phudeu zuka shanga lo nui var a hmu chuan oi ushanga hi min ti phulom alo ti chula shanga chuan iwan tho ma om ve o kha me po inun fel der to ania a han ti a chongpui chuan I chofun tur nen tuk chuan chu ka pe der to I kalna tur hlasi a I chhuwa ma du takin katia nui se chung hian a han ti a an thoma chuan anu le pa te po an hara an ron tho zui ngala chongpuin shanga chofun a siam zo chuan shanga chu ho turin a chuak ngal maya chongpui nu le pa chuan an kot lai thleng an thla a chongpui chuan an kho kot chhuwa thleng shanga chu a thla thunga kot chhuwa chuan hmangai thu in fa dun molin rin om taka in ngak turin an in tiama in kwa vong chungin khamlo tak si in an in chena tulta shanga nen chuan alan the chung an in thlira kutvain an in thlir liam ta a shanga ho nu chuan chongpui chu an in lampanin khohar tak hian alet nak naka ruak hwain a in sha a ina thlen chuan chongpui chuan apa bula shanga an khwa alo jin chan tele enge mowanga phuba alak le tak lo thu te chu a shil ta veka anin kar hmangai na lamero ala soilang du lem lo chongpui pa zathanga chu arum huta a thin rim chu aming sin ngal ruma phubalak te aron tum ngam ve mo an khwa kan hal sak ngalo phuba chu ala le ngam si lawani mo ti in avai bel don chu ase ke zui rapa chongpui chuan kapa chin hi o du se phuba chu ala thei emang panei lo fasha ka om hi I du zo kem ni an khwa chu te viaw ma se Pasalçhan nga viaw sin in hal thei bi ngot nang ati ve khawa Pasalçha zathanga chu an ngai to afim thwaya chemte tlema panei lo fasha ilo ni chep zuknia le shanga kha Pasalçha na mai lo tak ani nge yang ani take ka she chuak ta Pasalçha shang pui fa pa nge ani an po anin ang hle take apa ai ma inaliana apian te po adik thar mai bok nen ka wanglai po ni se ka ma chon hu phur tak turani chemte phubala tura local si engtia phubala lova hole tangot nge ni chule phubalak na hun rem chang chu anei reng si ati in lau thong le nu no tak chung chuan a han zot let le a chongpui chuan kapa ni e amak ngota sin ka thu soi hi longai holo sham la ka du ani shanga kha tlangwal fel takani sin ka hmu tira tang khan ka hmangai ngal ni mai in ka sia ani po khan min lo nar bik lawa kapa ilo ni bok nen ril ru she om takin ni zan hun te kha amanga ama anga fasha mai tur chuan min phal theilawa chuwang chuan a local chan a thutiam chu hlen zo talovin a hole ta ni kha ti in apa chu engkim a shil ta veka apa hau chu a hlaur ema ma se engkim chu shilvek tha in a si a akim ki ngal choi choya
apa Pasalțha zathanga chuan Hmangaihna Vangin mo kaladam ve ti in phun sapa angoi zui wangwanga ahnu dewa chuan chemte amakhle mai a awapoi tak em Pasalțha sang puya kha Pasalțha hwai sin tak mai ani a kan hne don si lawa kan hlau ruk em awangin kan lo chang ruta kha ani a kan kaplum ta ni apoi ka van ti tak em sang hne na chuan ngai dam dil ka du ani phuba chu ladu ngat se kei ang duang tan chuan dan zo rwal vanisu atidam taduama chongpui hau hlau lokim ki choi po chu a thohwaya kapa achunga ril ruchia ipulo mo kapa imo sanga khai holo tiro ti in apa chu thut nai sawa apa chuan sanga pa kha mi thatak ani sin sanga hi ka huat na tur omlo ka thil ti diklo wang vek zo kani karil ru ang pumi ni se ikianga hian ka omto hak lawang sanga po hi mi thatak ani nge yang ti in afanu chu akbo a ain chhir poi ti chu chongpuin amul lo lai chuan amit tuya khapper sak saka chuti lai chuan anu jing leng chuak chu alo ho a thudanga an pakai ta a ni le thla aliama Pasalțha zathanga chu aril ru nuam the reng lawa lo thon na hian aman ni berina sia a sanga chuan phubalak le maya adu te aring le rum china ma se afanu nen an inkar angai to a ama awanga sanga chu fasha ani dan te afanu alo mel du ve ani phot chuan an inkara har sat na siam reng atum talawani lo hal lo huna lawan hala na chaw chet chhochana hun ola wang chhota viau mai sanga po lo lama ariak tuta ahmangai chongpui ngai rengin chunni le zante ahmangral chin tlai khat a hlo thlo zo chu an thlam nam thla ka hian amuzal ara chuti lai chuan ral ti a aw thom chu shetamaya silai puak zui thora sanga chu rang takina thowata asilai le ipte pui la ngalin olo chhuana lam a chian pa kap sang te lo lam chu a thlir zui ngala kap sang te lo mong lama chuan mi panga hi manmo takin an tlan thlador tora sanga chuan chulam churang takina pan ngala chala po chuan aw thom lo om chu a shelo big lo ani po chuan rang takin thom lo chhuana lam chu apan ve ngala shangan kap sanga te thlama thlen chuan kap sanga chu an thlam kota thisen bonwa hian alo thlureng maya shanga chuan lompa ti ina kwa ngal chota kap sanga chu fia takaron mengin poiral lompa ilo thlengmo ka ngai to omlavania khang bidoi zep ho khan min kap man khang langani ti ina nui saka kap sang hliam chu han en soka adara an lo kap hlau chuni in tlemin kap lai deuh se zong kap sang chu biak tur om to hau lawang le sang chuan kap sang chu ngai to om takani lo ti asia a chuti lai chuan chala le midang te po chu an lo thlenga sang chuan lompa ethisen chu athloni na far lawang puza sel kap sang hi lo en kol ula ti le ral ho tan liam na lama chuan atlan ve ngala salale mi pathum chuan an zui ve ngal boka manmo takatlan chhia an ni boka an nu chui po ol pha hle renga chalate ho chuan shanga chu an fin thuaya bahla ho lovin an nu chu an chui zui ta para khwa athim chu ani chhota mai si shanga chuan chala khwa in min thim nan chu ani ta mai si a kalzel in ti nge keizongin cholsan ka tum baw lo mai a han ti a an vai chuan zui zel an du bera mei cher chit arem si lo thim hnuaya chuan an zui le ta a shanga chuan poyan ni ngat zongin khori him poi bak vani su ti in a ha chang a chial bapa an hnu chui theilo ma se shanga chuan ram china she chianga khori him lam pan chuan an kal mopa enge mo chen thim hnuaya an kal le hnu chuan mei eng hi an muta a chulam chu film khor taken an pan zui ngala an va nai deuh hnu chuan shanga chuan ti hian lo om ula kavachiana nge ati a zan thima an zui an jing lo nge ral veng po an in da hau lo mai shanga chu buk nai te buk nung thing phe na chuan thom rirek om hau lo chuan film khur takin akal phei chema thing phe na chang chuan uluk takin han thlira buk chunga an veka wang chuan tuma mu theilo an chong chu angai thla a an ho tu pa ni tak chuan
tin pum khatiai ka ngot mai ni nangma wangin kan nula salman turpo kan chan ton ta ni hi atipung punga shanga chuan indu ang chu in mulo hle ang ti in a thian te lam chu pan pheya a thian te bullet thlen chuan poi nge chu an ni e ti in hwala manvek chon tumta a thom dim takin an ve pheya an hwal fe nu chuan shanga chuan lunglian thaleng long taka an buk form pa chuan ban phar chungin ron chuak ro kan hwal vek to cheu a han ti changfol maya poi ho phuna salutuk chu an zuang tho suawa an buk chung chu an tau pheswaw mayani an ho tu pa berni om tak chuan tunge kamutui lai min thong thongam chule aron ti cheng chhuaya shanga chuan keima shang ki makani e ti pa in abula lungphe na chuan a zuang son ngala buk chunga jang chuan silai ron puak ngal zui maya shanga omna masazona chuan silai mu athlok wing fuwa a chu vele chala silai po chu puak zui ngal thwaya buk chunga chuan na tuari an she ngala buk pon mayan chem la eng teng teng chuan buk chung chu a en deuh ruai ruaya mi pakhat hi shanga chuan a murai ruaya shanga chuan inin pedon nge kan ka phlum vek ton cheu a han ti win le thata poi ho chun ngoi thap mai shanga thin chuan atuar talawa buk chung me engin a chun phak ruai ruai laya a hmu pa chu a han kap zui popa mishing che thot le thori bor bor chu a she zui le ngala shanga chuan in pedonem a han ti win le thata chuta azet zong poi ho ladam te chuan tranchi ani lo ti sia in kan in pe e ti in ban pharin an ron chuak ta ani shanga chuan me eng china khan ding ro u a han ti a poi pathum te chu thu oi takin me eng china chuan ban pharin an ding fara shanga chuan pakhat khan me kha chom al ro a han ti le a me a chom en nu chuan buk chung po chiang takin alang theita buk chunga chuan pahni hi nunna nei to lo ti sha takhian thi sen nen an muzoi nuanga shanga chuan silai tin ko wa chungin poi pathum te chu apan hnai ngala a chan te po chu an lo chuak zui ve ngal boka poi pathum te chu an phuara an mitha pahni lu chu an tan ngal moka shanga chuan pungam kan lom lutuke khwa a bolpuin enkol se a thale vat emang chu ngai to om ani em long chu mo hei poi bathum le silai fung ni kan ron hon ani si a keini po kholam pana kan le ngal mai chu anga yang a han ti a pungama chuan hei zanja kalo bola han bar phot te u injil po acham to anga ti ta ka chuan shanga te ho chuan an pum ruak po an shi chuak le wai waya zanja chu por takin an eya kholam pan chuan an ho zui ve ta a ko chu an thlen meu chuan ko la eng roi roi to a an chu tha dam nu chuan ralu pahni an hona sal pathum lai an khir ho bok nen bo hla po cham lova kwa lu chu ti in shanga chuan pungam kan zinga ikum chira tam bera nangin bo hla han cham ta che ati a pungama phur zong tak alawni le ngal bok nen shanga chuan silai chu pe a bo hla chu phwa bel nil nwal hian ursun takin a han chama shanga te ho chu an nui lo zangang maya nui za in sum tak chuan an dir ngar ngara ngama chuan bo hla cham zauta silai chu van lam hoi zongin a han tina a han phet puak zui thora shanga chuan silai hlo alo thun tam deuh bok nen pungama chu hnunglama a eu ora a thu thal ta hwal mai le chuta zet zong shanga te ho chu in sum thei om ta hek lo an nui ta tlor tlor maya pungama la chu nui hui chunga khabetwai vut chungin alo tho chuak chuya e khai silai kalodom hetlawatin ni aron ti a shanga te ho chu pumna urinan nuya anin thiam lo chuan pungam ina em an han ki tlai khonu le a khochung lamin bo hla cham tho man sha chuan shanga te ral hlothlingin an lo ho ni ti chu an shengala an lom tlang tak zeta kap sanga po chuan alo shia a lompa kaphuba chuila karing reng ani ti ina khisaka khwa an lu chuan nula hovin ar ke ziak le chimalte shanga te ho chu an lo bana fan thlirin zu an lo tul boka lal in lam chu an panzui ta ngala lal in an thlenga lal chong pui thanga chuan a Pasalțha te ral hlotling taka an lo kir le te chu alo choi moi thiam hle maya
shanga te ho po chu an lomin an ha na po an she changlo hial ani lalpa chuan an mi man te ne na chuan eng wangin nge karam chunga in ron dai lu ka Pasalțha hial chunga kutin thlak mai ni ti in avin khurkhura poi pakhat chuan chong on de do takhian lalpa kan Pasalțha cheu oya khan nulaman tur zongang mei tur atitlata kan hnial ngam bok silawa kan lo zui ani ati a lalpa chuan ani in lalpa in a shia em ati a poi pa chuan lalpa chuan a shelawang kan Pasalțha cheu oya ho khan zan som riak bu fai kan kenga sapel turin kan jaka he nun sang thang a hian helama hian sajuk aron chuya thloma te a mu thole nula hlim nui ri te a hria a kan Pasalțha a shila kan local tamai ani ati a lalpa chuan do tin soi chuan ka khai hlumang cheu nun sang thang minron en thama sami minron run tumte in jok lomo a han ti le a nun sang thang chuan lalpa dot kan soi lo reng reng in khwa po hi eng khwa nge kan shelo sajuk nu ka chuya ka kalna chin po ka lo ngai to to lova tho ma ka mutamai si a nula hlo thlo nui ri te ka sia a sajuk nu chu ka chui zom le a kan buk lama ka kir nu in kan Pasalțha cheu oya ka shila nula te chui manang u atia kan local ta ani lalpa kan nun MIZO asham ro ti ina changa chuta meu chuan lalchong pui thanga po chuan a ring hlel talo nge in nun chu ka zuang in lalten sial pui pathuma anron tlan ma cheu chuan sal in ni ang ati ta mia maya lalpan an mi man te thu a rem fel nu chuan shanga te ho po an ha tlang to bok nen mani in lampanin an ho ve ta a shanga chu an in lampan masalavin kap sanga te in lam apan masa a atlen chuan kap sanga pa chuan alo chon thwaya kap sanga chu tui takin alo mu hi la shanga chuan ti har du lavin a hosan vele tari a kap sanga po tha chho ve zela lo lam an chul chho bok nen shanga po lo lama riak lut le to a kar khat lai aria lu nu chuan an hlo chu a thlo zota zan khat jakin khwa ho phota kap sanga te thlo malam thlo pui chu aril ruka ko chwa athenga lungdo a han chola vai bel pak khutal tala chuti lai chuan an khonula mel tha rin pui lal upa fanu te fe ho chu an lo thlenga an phur te ngatin an thu chol ve ta a shanga chuan rin pui in butet a to tha em ti in lo zota rin pui chuan a to tha ve chuan ka sia in bu enge an zok le ti in a zot le ta shanga chuan rin ai tak chuan a to thave in ka sia nangni zong in kutarwal de boka ma po in la zaw chine bu po in nga le viaw ka be se ti in changa rin pui chuan shanga chu no taka melin malak hi han zaw viaw ma che chung ral ti taka kan e hi tam ve zel boxi a kan malak po hi azaw lo theilavani zana te hian lo leng ve chin na ti nia lian pui te in hi I chuang kai thlut ani oma tu poema kan soi em lawang chumo han ti a shanga chuan keya kara tun thu poyan nei du nang le lian pui te in hi kan ngam palak lo a komalo nuam nen ke ni ang duang tan chuan mi thafa ti in chuan ka hi angam om lo bokani chutia lo len te phal chuan lo len kan tum don nia ati a rin pui chuan nula te chuan in leng turin an du vekang che chu keipo thiamin ti pa chuan a phur chan turin han som ngala shanga chuan rin pui phur chu zo takin a choi saka in lampanin an in zui hota a rin pui hian shanga hi aduru ema han biak po na hun hi nei ngai lova biak po na hun a mu chu a hlim ru veng maya anin chu lo chuang kai venge se ati tak zetani rin pui chu mel tha in fil viaw ma se shanga ril ruwa chuan a hmangai chongpui bakin mun achang lova nula dang hi ngai sakle mel po nei ngai lovani zana chuan a thian pa kap sanga dam kornen rin pui ti ina chuan an chuang kai ve tangi nge a in lenga nga in nui thom po a thaviaw mai renga rin pui chuan shanga chu no tak takhian amel ol lova shanga chuan a holo hle ni ti chu a ring ril ru a ma se atan chuan chongpui bak an omot lawani
leng hon ar lo kwanga chin zain rila rin pui chuan sum mun thlenga thla a usang ukap sang lo leng ve zia ro o ti in a thla a kap sang chuan I phalte chuan kan lo leng lo phal nang ti in an kal zui ve ta a kap sang chu aladam kornin in lampanin a ho a sang chu zulbuk lampanin akal ve thunga an ho nu chuan rin pui chuan sang chu a ve zui ngal vong vong maya amit mela engma a mu si lo sang na lo mel du ve empty la she si lo a dan chu za thlak ati rungoi ngoya ti khopa mit me a mu na sa chung po a sangan mit me a mu ve der si lo chu a zakru em mai ni kap sang po na thok vele theta a lo lampanin sang anen an chuang dun vele ta ko chu an thlenga an kal le chan chia tia chuan rol thar kap ki ma chuan man mo takin aron tlan hloka an mani mo rual chuan kusang puhwa zinga vung on mwala a sezong sapuina se a lalin lokir le mai te u ati tholop hlop chuan aron ti a sang chuan animo tirui kir vateng u ti in kholam pan chuan man mo takin an kir le a laltwala chuan tlangwal ho chu anin hor khom me ka sanga ten thlen chuan wal upa khama chuan sanga in lo thleng ta mo in tel lo chuan kan thlangam lo ani hi mo in lo thlen chuan ni kal ngal mayang uti in vong on mwal lampan chuan an kal ta ngala puhwal zinga sapuina se na munan va thlen chuan thisen alo bonwaya puhwal zinga chempui chu leya alo tlabala sanga chuan a charwata thisen hi alo kai ve thata sakei mulpo lo kai bok alo sat vi man nge ani ti chu a she theya sakein puhwal zinga a hnu na lam chu alo pe phei sun maya thisen na intat pheinwai boka sanga chuan hote u puhwal zinga hi adame mo athi emo mu vati tumte ang uti in sakein a hnu na lampan chuan akal ta ngala a hnunga chuan midang po chuan an umzui ngal boka bunga na atop ta